Wain kan video a chuan cartoon chen khat lo chhuana mak le hlom tak tak kan soi le dona a cheni chu in shadow fur tong mai the ni comments lama men lo sha tir don nia pakhatna Peter Phen hi mi chen khatin kan lo sha dan chuan mi panau pang fel tak hero ang hiala kan soi thin kha ni a ma se hero chu alo ni tak tak im le a Thawnthu tak tak a chuan poi soi lo a that thin ania Disney hian mi pa fel takanga alantir miawa wangin chutiang chu ani kan ring maya a movie po hian ena hlo emema a hit ani ber chu $4 million budget a million somriat pasari lai a hailu tania apui khop mai ma se he Disney movie hlim tak hian a Thawnthu dik tak amil mi alawani a Thawnthu tak tak he JM Berry in sangkhat zakwa palia azia kha ani a kumza chuang chu aliam ve to ni chu Berry hian mi panau pangu patheilau concept hi a chil hle bokani ti chuan Peter Phen mi panau pangu patheilau Thawnthu chu alo jak chuak ta a he Thawnthu hi a hlim lem lawa nau pan laia hun hlim lampang Thawnthu ani boklau a Thawnthu lai mu chu hlauna ani a ko tum tak zok chu upat hlau em awanga engma ti she nei lo na hi ani a Thawnthu in channa chuan Peter chu London khopuya chuan a thlok vela Neverland na nau pang shwai tur zong kwal vela chung nau pang ten hi na chuan dan mo phurna le nu le pa te omlo na kho vela tiam ta thina nau pang ten chu Neverland an thlen chuan a thil tiam chu ringin zalen na an changtai mo anin ti ta thina ni ma se Peter chuan chulai hmuna a shwai chan chu thil dang dei alo ni a chung nau pang te chu sipai siam atum ta ni Peter hian mel ma hlun tak nein chu me te chu pirates kan ti te hian ni a Peter Phen le mi panau pang dang bauta te le pirates te hian in dauna an nei reng thina ni chu wang chuan sipai ta nau pang te chu Neverland a chuan a shwai thina ni nau pang te chu thlemin army a nau pang sipai angin a mangti na ani ber chu mo nau pang te chu Neverland a hlim taka turin an kala ma se pirates an bei angai ta ni chu pirates te hi Disney version chuwa an ron langa ma se Disney Thawnthu a hian thil ti danglam na set takawma Peter Phen hian pirates te chu tinalovin na beani a Thawnthu tak taka chuan khongai na le she mi alowin pirates te hi a that ta thina ni chu mai ni lovin no pangte po chu tive turina du bok hei hi Neverland a thil thleng mak ber ani hau lawania Peter hian Neverland a chuan puitling madu hau lawa chu Neverland chu kumkhoa no pan na nei na hmun na ni awangin ma se anau pang shwai te chu nau pang ani miaw awangin an lo thang lian lo theilawa an lo than len hu chuan Peter chuan an chungchang ngai twa ta thina ni a Thawnthu a india dan chuan Peter in an lo thang lian a hmu chuan Neverland da nang ani lo awangin nau pang te chu atitlem ta thina ni heta titlem kan ti hi thilrap thlak tak soina ni a Peter chuan nau pang thang lian a piang a that thina ni chu Neverland trick ni in I chan len thelo chan tur ber chu ani ta ni pirates in an tha lo chepo in Peter chuan a that mai don che ni Peter a ril ru koi soile mak tak maya chuan nau pan lai hun ven him hi ati tur mak mo ni a nau pang lo upata te a tha po in torna anei ngai lo London a thokin an mun no khat tu tur nau pang dang a zong le mai thina ni Disney hian he Thawnthu rap thlak tak chungchang hi shema se a thup tlat thunga miswal chu hero anga lantirin character limpui thei mi fel angin an lo chwa ta ni panina Winnie the Pooh he Thawnthu ziak tu hi anuwa ain chir hle ni a soi ni a Winnie the Pooh hi cartoon a chuan a lar ber pol tu poina kan shat fur hlomani karing he cartoon hian billion somriat chuang hai luta an sum hu na dang then khat chu le khabu toys le t-shirt te ani a ma se he Thawnthu a savom pungil nei tak le thluak nem tak phena hian thilrap thlak takalo in thup bokani tlangwal nun ti chevek tu le a chung te nena in thentir tu Thawnthu chu a Thawnthu in channa chuan writer Alan Milne alo langa Alexander Milne hi puwazia ma po hian writer hlotling ve takani a Alan hian fapa nein amhing chu Christopher Robin nani Alan hian a fapa hi mangai emema
abarde masabera teddy bear leiboka Christopher hian chu teddy bear chu Edward ti hminga pe a mase London sawana anjukal chuan savam pakhat Winnie ti chu azuk mufu ta a teddy bear hming chu thlakin Winnie ti aputir ta ani puti lai hi swana ngei nat em atanga lakani a teddy bear chu athian thaber ni in akal na hmuna pianga ashwai zui ta thin ani huna local zela Christopher chuan toy sa collect nem ta hle a sabeng tung voktele sakei lem tele chi sang toys te ani a alan chuan afapa in chung toy sa khalai mu chuan ngai twana thadeu mai anei ta a me panau pang Thawnthu Christopher Robin le aram sa toys chung chang chu aziak ta a sangkha zakwa somni paruka Winnie the Pooh ti le khabu masaber chu tlangzar anita le khabu chu a hit le a nau pangte chuan le khabu dangan du bel ta zela ti chuan sangkha zakwa somni pariata avoi ni nan the house at Pooh corner ti le khabu chu alan chuan chwa le ta ni alan hiana fapa chuan apa le khabuwa atel ve chu a in chuan arin viau lain chu tiang chu alo ni hau lo maya Christopher tan chuan apa le khabuzia Winnie the Pooh chu an chia alo ni ta ni le khabu pani na an tlangzar khan Christopher hi kumriat mi ani a le khabu te chuan Christopher chu antilar e mema ma se a thalam zong ani hau lo skula no pangte chuan bulinan mangin le khabuwa poem te chu an sakhum tawak wak thina toine na a in fiam thinna te chu nui zatna na mangin naute tia kawin an nui zat thina ni Christopher chuan sheomati e mema aming chu a ho hlua ni bermai kumsom paru kalau thlin chuan anau panlaya a Thil ton thalau tak taka chuan apa apu fai ta veka Christopher hian apa chuan anau panlai hun chu hlok na ne na in thlenga angai tlatani Christopher chuan mi nan mu dana dang deuh mana ti in sipaya te atang ve a ma se a sipai jan pui te po chuan fiam thu thonan an mangle ta tho ni in dawa zo chuan Christopher chuan nun hadam taknei be sein Winnie the Pooh tanga poisa amu thinte chu an hol ta a nupui nein thingtlanga an pem ta ni chulai hmuna chuan le khabu dor terau te hong ve ta a ma se chulai hmuna po chuan Winnie ne na me bel alani tafana reilo te a le khabu dora po chuan tu man kaldu talawani a thalo ber chu anu le pa te ne na aning kum kai na chetalu tuk chu ani a in biak po anin be po ngai tamang lawani kumsang khat zakwa somnga paruka apa alan chu aborala aparal na po chuan akallo ma se alan hiana thi ma ina in chhirzia soya Winnie the Pooh kha lo ziak lo top turani thu soin a in chhir tlok ani ma se achha turang chu achevek towa atlai to ani Christopher chuan anun pum chu le khabuzor nan mangin vengmi te po chuan mi pangil nei tak ni nan soibok Christopher Robin hian ani na Winnie the Pooh ina chu sak chu anei le thei to lawa atana engma ni lo Winnie nen chuan me bel ani ta zel ani pathumna Teenage Mutant Ninja Turtles he cartoon po hi amak ve renga setel pali ninja tana training poi khoina tur veng tu te ani a anpa la chu sazulian takalani chui amak kanti mai theya ma se television history a chuan cartoon lar berpol han ni phania o ke po hian ke entrina mu nom ka ti phian mai he cartoon ron chwa ma hian alo chwana danga veli a cartoon character satel nui pui bok the angchi kha anlo ni ho lo maya ani na dik taka chuan tharum thona tam e mema tunu le pate main an fa te an entir phal lo turang chi kha ni kumsang khat zakwa somrial palia let le taila hemi kum hi heng satel te lo pian kum hi ani a sangkhat zakwa somriat pathuma chuan artist pani hian thil maksak le hau tak tak an ngai to a pakhat chuan engemaw mak tak lem hi aziak chuak hlol mai ni ismen chuan a champa lara ti nui nan aziaka ma se chu fiam thu ani hlei thei talo komika siaman tumta aminga Teenage Mutant Ninja Turtles an wa ta a lemziak te chu nui za thlak hle ma se a Thawnthu chu bonani ama sabera tan chuan tharum thona tamlu tuk chuan mi omati nuam lo chanta a Ninja Turtles te chu Shredder man nana hitman ani deuh bera Shredder chu an hmel malian berani a komika chuan
Ninja Turtle ho chuan Shredder chu in chung sanga an hwal beta ti chuan na satakin an soi seta ni adutan Thil ti phei chu rap thlak le zwal Shredder an hnek zo chuan satel te chuan ngun hna man pe a an hna chu ama ti zo ti ran tumani Shredder in adu tak lo awang chuan in chung sanga tang chuan an pei thata ni trum khat phei chu an ngun hnam chuan mi papakhat an vit ringot boka luite a poi soi lawan that bokani engtiklai puin ngun hna man mang reng bok a comic chair tu pakhat phei chuan hero po an ni lo hi Mutant Turtles mi tha mang an ni ber hi athi a comica character dangtela chu du ain an rap thlak ani anung chunga robotin sazu a thial laite he artist hian thup nei lovin an lem aziak vek boka ru tliak le thil dangte nen Ninja Turtles te hian thian Casey Jones hi an nei le boka a mel ma te chu hockey stick in a that thin ani chumole comica a phek tina chuan tharum thona lam hlir om boka engma Inthup om si lo hian engtin nge nau pang cartoona an chwa theini kumsang khat zakwa somriat pasaria chuan Ninja Turtle action figure ho chu shal chwa an han tum ve ngota ma se boina om tlat mai action figure hi shal theitur chuan a comic te chu an rap thak lu tuka chuwang chuan Ninja Turtle ho chungchang chu an siam that alo ngai ta ni animation studio tenen chuan tangkopin settle 12 thathin nilawin naupang endu tur kid friendly cartoon chu an lo siam tadai ani vo in hun thleng po hian a comic chair tu te chuan tharum thona atam em awangin a series chu mak anti top theilo ani Palina Little Mermaid Disney Little Mermaid khai khom theidan awesome ber chu mangai na dik tak chu achak thin ti hi ani nge yang kanchang tunu Ariel hian adu apyang chu nei the ani deuh ber mai mishinga changa lelfapa ania anun chu nuam takin mangta ni kha mase athon thudik tak sangkha zaria samthum paruk ami nen khat chuan a in let thok ani he Thawnthu a hi chuan kan mermaid hi adam chung in shema twara atopa phei chuan lungai le mal takin a boral ta ani a Thawnthu taka po hian Disney movie a atranti rang deuh tho khani a mermaid lanau pang tak chuan lelfapa chu tuya atlahlum tur chu a chanhima amangai tak em awangin khomwala chuan lelfapa ne na nom theinan che na chak ta emema ma se boina chu chiang takani mermaid ani awangin ke anei lova khomwala ache theilawani ati thei om chun ni ta chu tuipui doi thiam nu pui na di le ta a doi thiam nu chuan offer pe in potion na pe a chu potion chu lui kama ni chwa ma in nge turani a chu potion chuan ke a pedon ani ma se chumi rwal chuan narap thak taka chunga lo thleng don bokani mermaid chu mishinga changanga ma se a o chu a hlau thung don bokani chu mai ni lo a ke a pe na piang chuan dar thalang ke a kal ang mayin a ke pha chu omzi ang aya rap tha kal om cheu lelfapa in nupui dang ane ani vai chuan mermaid chu atuka athidon ani mangai nai na mitati delta ka wangin mermaid chuan rem matita a potion na in nuwa a har chwa chuan ke anei ta ma se ana tor chuara thlak ta e mema tum pakhat chamane chu atlai lutukma a lelfapa in mangai tir chu ani a mermaid chuan lelfapa chu amule tange ya thian po anni ma se a o achanta ka wangin ama chan chuak tu ani thu chu a shil theilawa lelfapa chuan lelfanu dangin an chan chuak ni na ngai tareng ani chuanin sha thiam lo na awang chuan engkim a boy zau ta vek mai lelfapa chuan lelfanu dang anei tur thu chu apuang ta a mermaid tan chuan athi na tur thu chwa ang mai ani in nei na chu a thleng ta a chutia mermaid in anin nei ceremony a clear lai chuan doi thiam nu in a shil lelfapa in nupui dang anei ani ve chuan atuka athidon ani ti chu angai tua chhuak ta a chumi zan vek chuan a unaw nu chu tuichunga ron hleuh chawin chan chwa atumta a chemte chu a pe a lelfapa chu ni chwa ma a tha chuan thilovin mermaid tanga a let le thei tur thu a shil ta ni adam kho chwa nan chuan ami pa mangai ber a tha atul ta a ti chuan ati thei ngang lo awangin chemte chu tuipuya chuan pain achunga thil thleng tur chu lom takin a pom ta ni atuk ni lo chwa chuan
ataksa chu athamral tatial tiala hei hi fairy tale ani lova Thawnthu lung chiat thak in hlan na le na tor na mai ani